Cleary ron langin risel nan a in soi zoya pian nal tak nei atum baka akum phu lawa chiat lo atum ani ber mai Cleary hian pasal garet nein fapa pakhat high school kal rual an nei to a anu pa inkar bo ruak a that lo baka pa ber hian a secretary mutpuin a stratuta nu ber hian thikin anu pa inkar bo ruak chu lunglei kong anga chhia ani ber mai ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sha mang u apasal hian me chadang laka achak lo sana wangin anin hau boy fo maya pa ber chuan an in chu asanin nu pa in ngir ngo fo ni ai chuan mundanga chen ri mai athang ta ani Cleary hian fapa pakhat Kevin anein Cleary hi zirtir tu ania a fapa po hi an skula lut ve in mi panung chang thale thianten an ti du da ang chi mi chut kha ani ve a Cleary hian fapa palutuk lo anei ve ani a pasal garetan an ina chuasana tangin thlakua a ve to a Cleary hian skula a tho pui thian thatak viki i aneya an harsatnate in riltonin an theih angin anin pui ve thin ani Cleary chuan a pasal lo ho tur thu hrilin a thianu chuan a sazu meidawh san chekha ngaidam tum su ti in an hril ve a Cleary ero chuan fate pa nge chu ngaidam mai po a hre big lo Kevin a birthday ni in pa ber po aron ho ve to a fapa chu games khelna tur computer thazet a pe a chungku a hlimle antum ani ber mai zanria chu kil hovin pa ber chuan a fapa le anu chu San Francisco lama zin khothong turin an soma ngakwai chi a cholman puya a soma nu ber chuan ka hliam aladam lo ti in alo hnara gareta hi alangai dam fel theilova a fapa ne na zin mai turin a hrila a pasalin mei chedang a stratu da wangin a hliam adam theilova in nei that le chu an la hlat ve hle to khat chu Kevin ale anu bazara chu antuma an garage kong khar chu chiang lovin nu ber chuan thei top chu in an choya ari ema wangin ati hlei theilo chutia an boilai chuan tlangval tran tir noa chuan ron puin kong khar chu olsam te in anur chowa noa hi anu le pa kum khat kalta khan accident in an boral to a chu wang chuan apateya Kevin ate then omlokami hnena chuan aron oma apateya hi zengin noa hian a enkol ve bok Kevin ale noa chu hardware dora kalin an garage kong khar siamna tur lein anin kom nge ngal viau maya high school zirlai an lani ve awangin an lom zong po a in ang dun hle Kevin a chuan kumpuiling leta alo start thon to ali chu mu in adu thunganga a che boile titi mai noa chuan mi pa in mei che phulo kan nei hleinem vapo top ro ti in an hrila Kevin a chuan ngam lo chungin avapo ta ali chu ti puitumin thutam an soima in an classmate ron langin michut Kevin a chu an ron ti buaya Kevin ala chuan angam der silova a mei chedu ber ma a amwal phota ani Kevin ale atrian charthar noa te chuan an garage kong khar chu siam tha in noa hi apuitling viau maya nu le pa nei lo ani awangin engkim thiam atum ve a school kalhri lo ma se mi pa ma ni in ring tok tak ani ve atu kaniya noa chuan Kevin a chu kar chasiam dan hrilin noa hian engkim athiama Kevin anen chuan danglam takan ni noa pate hi damlo na awangin damdo in lama a hun tam zok a mang thina noa hian mani chowin an in angak thin ani Cleary chuan a fapa le a thiampa chu lunch ei turin aron kova Cleary pon noa hi angaina sot hle Cleary chuan no pangho le kha azir tir thin thu hrilin anin nail sot viau maya noa la chu rol thar ngai nat om tak ani ve a Cleary pon a chai rol chuni se a hla du lo nge angle Kevin a chu apa nen zin khothong turin an chuaka Cleary chuan mani chowin in angak don ta Cleary chuan lekha bu chu chiarin lekha chiar nuam ti mi ania
Noah karon lengin a chiar du zong le khabu aron pe a Clary nen chuan in kom hlimin Clary hi meichakom nuam tak ania Noah pon angai na ve hle zana chuan Clary chu a thianu viki le abial pate nen an chuak khowa a thianu hian bial pa fel tak nein sumdong hosa ania Clary ero in ngai zong po nei lovin a pasal uirena awangin mipa a buai pui pe to lova afapa enkol chotin hun amang ani bermai Clary chuan single big reng chu ningin a thianu viki te chu a hosana mani chawa a omin amal to lo zok ni in a in hreto Clary chuan khol dongin Noah ania Noah chuan erong boldan ka thiam lo minron pui theiangem ti in aron nge na Clary chuan an sortrang kai ema wangin Noah chu hnialngam lovin erong a bol saka zanria tuinhai tak an kilpa chuan Noah chuan Clary chu a fiam pa zeu zowa in holo duhna na chu in stratutin zan hun nuam tak an hmang duhna Clary pon Noah chu zei ati ve hle atuk zinga chuan Clary chu phak chu phian a hara zan lama thil thleng chu ngai tu chuakin a faparual vel lek asi ke pui chu a in chir viau maya nimasala engma siam that theih ani to lo Noah nena chuan thil dik lo tak nuam si kan ti duhna theihngil hra mang chati in an nge na ruak tho thangin an in lama chuan a hota ani Kevin ale apa chu ron ho in pa ber hi mundanga chengma sela dan angin an la in thren big lova dan ang chuan nupa ang chi an la ni ve bok Kevin a chuan anu hne na anjin na mun nom zia hrilin an lim viau maya nu ber chuan anjin report chu beng sikin alo ngai thlak sakani Kevin a chuan a thiampa Noah kha ron hruain Clary Noah a mu chu azam viau maya Noah la an then om tlangval tlong ol ani sia a uirena pa nena in mu fo chu thil dik ni thei hian a hrebik lova Noah hi hlat shram atum ve bok pa ber chuan anu pui chu ngai dam dilin in then hlen adu lo thu an hrila Clary po chuan fa te pa nge chu lo ngai dam thein bultan that le an tuma anu pa in ngai dam lai chu Noah khan lo thlir ve rengin pa ber chu nokti mel tak hian amel rum ve hle Clary chu class la in a boy viau maya Tleirol rual en kolin a hna hian atui boka azirlai te pon an za ve thin hle class la a boy mek lai chuan an principal le Noah chu ron lutin Clary class a Noah chu a thu ve a Clary chuan a class a Noah da lo turin principal chu ngen na sa viau ma se an principal chuan a da lui tho ani Clary chu hoin Noah po chuan rang takin azui ve nga la an nu fa chuan ti dunin pa ber chu an bula a chen ve to tur thu a fa pa Kevin a chu hrilin zanria tuinhai tak Clary lo buat sai sak atuma Noah khan an nu fati ti chu lo ngai tharengin Kevin a chu chuak vak turin an soma Kevin a pon lo rem ti in Noah le anu anin stratu to ti reng a hrebik lo Noah chuan apate pistol chu phorin Kevin a chu silai ka an zirtira Noah chuan Kevin a chu fuih porin apa huat tir atuma apan anu abum dan vel chu soi chuakin apa thil pek po kha ipan inu abum awanga ngai dama dil na che ani kha tia hrilin apa nena in huat tir atum ru ve hle Kevin ate chung kwa chuan zanria an kil ho tangeya Noah khan alo fuih porto awangin apa chu a chu chala thako chung a ombo awang le anu abum awangin thinrim takin a ang phiera nu ber chuan beng dai tum ma se Noah khan a fuih port la awangin anu thawang hau anga a in ngaya pa ber chuan a fapa chu thinrim khum du lovin nu ber chu a khap zok ani Kevin ale Noah chu in mule in Noah chuan apa howa an zanria kil ho chungchang an zota a hau hrep thuwa changin Noah a hlim tak zet Kevin a chuan punching bag chu nek vakin a that lo na a chuaka ni khohrelo vatlu in Noah chuan a boy som vata Kevin a pun ngai a ole thei hram Clary chuan pangpar moi tak dong thinin a pasal pek ani an ringa
a pasal chu kholin ipangpar min pek a wangin ka lawm o ti in an hrila a pasal chuan a pek ani lo thuwa changin pangpar petu chu khum alo chuan kaipui ve to nowa kha ani ti a hrethiam nga la nowa chu muwa thil om zia soipui atum ta ani noa chu va mu in kanin kar thil thleng kha chu ti pal liau liau ani kha kanin kar a hian in ngai zona lampang thil engma aleng lo ka pasal ka mangaya khonga in I then om satli ang mai min enang cheti in an hrila noa chuan apar zu thum alo tem ve zuk to awangin chu bansan mai atum to lo Kevin a chuan a star kum hlun ali chu mu in chu adun adu le du lo an zota ali chuan nartum zet ma se Kevin a chu lo khonga in alo iasa Kevin a po a hlim ve hle a mei chedu ber chu puina hun anei tur chu atan vanram tlafual ani ringot tlarai le apasal leng chuak chu ron ho in pa ber chuan dutin kan orei ve to alom ti in stratut antuma nu ber chuan hetiang ti tur chuan kala in peilo ka hliam aladam fam kim tok lo ti in ahnara an khosa dun lai chu an then om tlangval no a khan lo thlir rengin a thin rim viau maya cleary anga izon ba ka cleary laka athik thu a chasiya minu pui laka thik thu lo ti chiat chu a hreom ve ngotang le cleary chu theihil tumin tran an la a theih top chu in sapatal vak ma se kan du le mangai to te hi chu theihil an lo har ve mani noa po chuan theihil theilovin ama aina sa zokin cleary chu adu sot ani ber mai atu kaniya pa ber chu na thok turin a impe fel to a gareta chuan cleary ne na engwang ma in ka phat sanin ka kalsan to lowang cheu tia in tiamin pathatak ni atum to a cleary pon a pasal chungai damin malampana chung kohlim tak ni antum ve bok noa chuan Kevin a churan somin nu ber chuan a fapahne na noa kom to lo turin an hrila Kevin a chuan anu chu lo hnialin noa hian a ril ru a hne viau to a noa thu in a om ani ber mai school lama chuan Kevin a chuan ti du dana atuar zela zirlai ko mo bol ho chuan ti du da le in a thiampa noa chuan aron chan vata Kevin a ti boi tu te chu khoi hrepin an miss Vicky khan ron thel antuma nima sala noa thin rim chu thel mai theih ani big lo an zirtir tumi pazinga san thaber chuan ron thelin noa chu atal na saviau maya a thin rim chuan poisak anei lo ani ber mai noa chu principal office a ko ni in Vicky nen chuan anin hnial buaya Vicky chuan a chanchin chui chiangin anung chang that lo awangin an school kalna hmasa atangin an hnot chuak ti a hretheya noa chuan ngai dam adil du lo awangin an school atangin pa dewin an hnot chuak ta ani an school chuan zanlama function engemaw an nei dona cleary chuan a fapa Kevin a chu moi takin a chei ve bok Kevin a chuan ali chu mu in ali hian a du ve to in a in hria a nuam ati ve hle ali chuan bathroom lama thil fel lo a om ti in an miss Cleary chu an hrila Cleary chuan bathroom chu an endika noa thil lo zia chu mu in a stratu to thu noa chuan alo zia ka tlema Cleary amol pho teu hle noa chu thimzinga tanga ron chuakin Cleary chu ti luina manga stratu antuma Cleary chuan a englo muwa lo so in keile ka chung te hi ron hnai to suang che ti in akal san ta ani zanrea chuan Cleary mu hil theilo chuan tukver lam an thlira afa pastar ali le noa chu mudunin noa hi misual tak ani aring tanta ani atu kaniya Cleary chuan ma taka school thlengin an classroom a chuan ama le noa instratu lai thalak kha mu in noa chuan ti mual pho tumin tha alo thona saviau maya Cleary chuan kongkhar chu kalin an thalak vel chu a thian fai ngal zunga class tran a hun to awangin azirlai ho chu pona an om thrap mai principal kharon kalin kongka hong turin Cleary chu antia Cleary chuan thalak chu thian fai zawin kongkhar chu an hon sakloma a khosak dan chu an principal chuan hrethiam ve hek lo le Cleary chu kam khat zawin azil ve hlak gareta chuan a fapa Kevin chu a school bang ron hruai tumin a kar chu khal turin an hrila Kevin chuan kar chu khalin noa wang khan apa ala ho hle maya kar chu chak taka khalin apa chuan khalmuang deuh turin an hrila
Kevin a chuan apa thu chu zom du lovin a khal chak chun zom zela in ngai tu a fimin kar chu ti muan an tuma amuang theih ta reng lo mai an car brake chu felin an che suala vanei thak takin hliam na lutuk an nei lo hlau Kevin a chuan apa chu ngai dam dilin mihring siam thatnan khodurangai ti chu a thleng dikta ani Clary chuan a pasal te accident thu chu hria in rang takin an in apan ngal thuaya a pasal kar chu mu in Kevin a film khur lora an senga angai maya in chunga chuan lutin a be seilo doin noa kha an ina aron la leng zuya Clary ṭhin arim na sa hle Clary chu chauka omin noa chuan company instratu live video kha ka neyasin i pasal le ifapa ka entiri du lo chuan zana kan ina min ron muang che ti in an hrila Clary lo om kholo zeu kha apoi don ni in alang tran tlat zana chuan noa chuwa mu in noa chuan kan video ka delete du chuan i pasal thren la min ngai zong le ro ani lo chuan ka timul phawang che ti in awawa Clary chuan noa ro na chu nolin a benga thinrim takin a chu asanta ani atu kania Clary chuan a harsana zongzong chu a thian nu viki hne na a hril fai veka noa chu an ina tanga bum chua Clary ne na an nuam ti live video chu lak sak an tumta ani Vicky chuan Clary kar khalin school lam an pana noa chuan Claire khalemoti in a zui ngal vata Clary kar chu traffic zama tangin noa chuan Clary ani lo ti a hreve bok Clary chuan noa te in chu dapin a camera thuruk chu a mu chuak ngala in hnuai lama chukin an thalak chu a muwa noa hian alo a chil hle ti a hre thei bok noa laptop chu mu in an video chu an delete noa hian car brake ti fail dan lo zirin a pasal car kha noa khoi dang lamani ti a hre chuak thei ta ani Clary chuan a thianu Vicky chu callin an hlo thlin thu an hrila anin biak boilai chuan noa khan Vicky chu rombei thutin amanta ani Clary chuan noa nu le pa thi dan kha chui chiangin an case boy puitu police awa muwa police pa chuan noa nu le pa te chu rui chunga motor an khal awanga an chet sual thu an hrila Clary chuan noa nu le pa te chu rui chunga motor khal du tur ang chi an ni lo ti a hre chuaka noa ruwa manna awanga thi an ni a ring ta ani noa chuan Kevin a chu callin Vicky ina ipa nen ron kal ru ti in an hrila Vicky chu aman to bok Clary kha call le in Vicky o mangin an inakal turin abum le ta ani Vicky in chu thlengin a thim vek maya Clary ngai a thalo tak zet in chunga chuan lutin Vicky zo te a muwa Vicky ruang chu mungalin atal boina samai Vicky in chu rang takin a chu san ngal thuaya police call atum lai chuan noa khan ron bei thutin police a behman talo Clary chuan inu le pa kha nangma tha an ni ti ka hre chuak ti in an hrila noa chuan kanu kha ka hmangai ka pa khan bumin a uire sana chuwang chuan ka pa kha ka thatta ani ti in a changa Clary chu manin noa hian apa tura aseng ani bermai Clary chu check in a hruain a fapa le a pasal chu alo man reng to a Clary chuan a fapa chu a boipui ngal vata an chungkua in an boi zota Clary chuan noa chu bei thutin a vai tluwa a fapa chu a tranpui ngal bok noa chu ron harle in an omna chuan khonwar tuya the vaka hala tumlai chuan Clary ron bei thutin an omna akang ta Clary nen chuan in ban boin pa ber chuan noa chu aron bei ve a nima sala noa khan kapin azal der mai Clary chuan noa chu bei thutin amita avita truck engine an khai kan chu thak thutin noa chu thatin atop ta ani nu pa in thenna in rin omlo san na awangin noa hi misual taka achuaka Kevin ate chungpo an boi pha hle nupui pasal pomlai kan ne ani chuan rin om taka om athanga ye